Kan program entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tun tum Krista avanga hlawhtling te tih hunah hian hei kawm tur inleng duhawm tak mai Lalpan min pe leh ta a, amah hi Upa Doctor Lalruanga a ni a, College Principal te pawh ni tawh. Tin, Mizoram Public Service Commission, MPSC, a Chairman te pawh lo ni tawh a ni a. Tunah hian The Gideons International-ah nihna pawimawh tak mai a chelh bawk a ni. Chu chu kan han hre chiang ang a, a nun te, an rawngbawlna te kan luhchilh dawn a. Tin, Gideons International rawngbawlna te kan thlur bing lehzual bawk dawn a ni. A ngaihnawmin a bengvar thlak hle dawn a. Hlawkpuina Pathian lamah kan chang ngei dawn bawk a, chuvang chuan ngun deuhin lo en ula, kan ngen thin cheu ang khan he interview in en chhung hian min kalsawn san lo ula, Lalpa malsawmna thar Pathian aw a thar a hre turin min lo thlir sak dawn nia. Le hei ka pu vawiinah inkawmna hun tha tak min han pe thei a, kan lawm hle mai a, i nangmah hi chu kan hre lar em em che a, mahse i chhungkaw chanchin kha hriat chian leh zual kan chak a, Khawi khawchhuak nge tih te, i nupui fanau te khawi vengah nge i awm tih te, family background kha introduction min han neih sak phawt ta che. Umm ka lawm e, hei hun tha deuh min pe a, ka lawm khawp mai a. Samthang khua ah Sangkhajakua 42 ah ka piang a, tin nupui pasal lam leh chhungkaw chungchangah chuan 1975 ah nupui ka nei a, ka thiannu hi Pi Lalnuntluangi Lunglei Bazar venga mi a ni a, tichuan fa mipa pakhat leh hmeichhia pathum kan nei a, tunah electric vengah kan khawsa a, tin electric veng kohhranah hianin 1988 atang khan upa a a ordain ka ni a, tun thleng hian theih ang angin Pathian rawngbâwl hna chu ka la chhunzawm ve zel a ni. A nih tak chu lawmawm hle mai. A nih zirna leh i hnathawhna i pension thleng khan min han hrilh leh lawk ta che. Tichuan high school te hmun hrangah a kalin Shillong atangin BA Saint Edmund College atangin ka zo a, MA ka zawh hnuah Aizawl College an hawn khan lecturer an lak hmasak ber zingah ka tel a, a hnuah principal kum 14 ka thawk bawk a, a vaiin kum 24 ka thawk a, chumi hnuah chuan MPSC member ah sorkharin min dah a, MPSC member hna full term kum ruk thawkin 2007 atang khan ka pension ta a. Tichuan i hei zawh tur te che tam tak ka nei a, i college a i thawh lai te pawh kha a sawi duh kha i ngah ang tih ka ring a, zirtirna hna hi i tui reng em ni tih te pawh kha hriat a chak awm a ni. Mahse chumi hma chuan i pian tharna testimony min han hrilh hmasa phawt ta che tawi fel deuhin. Ka pian tharna chungchangah hi chuan Naupan lai atanga sakhaw lampang ngaihsak mi tak mai ka ni a, tin, naupan lai atang reng rengin zuk leh hmuam tun thleng hian ka ti miah lo va, ka ka hian zu far khat pawh la lut lo va, meizial hi miin tankai tura min tih bak chu meizial pawh ka fawp lo va, chutiang chuan zuk leh hmuam pawh ka fihlim a, tin, khatianga Nu leh pa thu awi taka thei ang tawka Sunday School ah te kal a, rawngbawlna te pawh lut chho a kan awm lai khan Shillong ah camp kan nei a, Shillong ah college a kal laiin chutah chuan Pathian siam tharna leh pawl tharna ka chang a, chu chu keimah chuan Pathian hnena ka inhlanna leh a rawngbâwl tura ka inpekna hun pawimawh tak chu a ni a, chu chu 1969 kha a ni. Umm, a nih tak chu. Ih, tichuan khami hnuah te chu lehkha te inzir zawm a, tichuan college ah zirtirtunin principal te kha i ni chho va, ih, khatah kha khalai pawh kha a ni vek tho mai a ni. Ih, chung lai i college i thawh lai chanchin eng emaw min hrilh duh i neih chuan min han hrilh lawk ta che. College a ka thawh kha hlimawm ka ti a, a chhan chu zirlai te zingah hmasawn tum zirlai fel tak tak te zinga thawk kan nih avangin nuam ka ti a, kum 24 chhung ka thawh pawh kha rei lo te niin ka hria a, tiang chuan tin ka thawhna Government Aizawl College kha a bul tantu ka ni a, tichuan a hlawhtling chho va. Kan hmuh angin kum 24 chhung vel chuan building te leh engkimah zirna chungchangah te, department hrang hrang hawn thuah te, tin inter college sport lamah te khatiang khan hlawhtlinna duhawm tak kan chang a, lawmawm ka ti a. Tin, zirlai te zinga thawh a mihring siam that hna han thawh kha lawmawm ka ti a, Pathian min kohna ka ngai a, tiang chuan ka thawh chhung kum 24 chhung kha hlim takin ka thawk a ni. A nih tak chu lawmawm hle mai. A nih tichuanin chumi hnu i chawlh hnu lawkah em ni MPSC Chairman kha i nih tak? Government Aizawl College a Principal ka nih lai khan MPSC member turin dah ka ni ta a. Kum 1999 khan member chu kum hnih ka thawk a, tichuan kum hnih ka thawh hnu khan MPSC Chairman hna kha a lo ruak ta a, tichuan member awm chhun kha ka nih laiin MPSC Chairman tur chuan 2001 atang khan lak ka ni ta a ni. Engtik chhung, engtik hun chhung thleng nge i nih kha? 2007 May thleng ka thawk. A lo rei hle mai. Kum ruk chhung ka thawk a ni, MPSC Chairman turin. Member ah kum hnih a ni bawk a, a vai chuan kum riat ka thawk a ni. A nih tak chu. Hei tunlai phei chu MPSC a lar khawp mai a, kan pastor lar kha maw Reverend Zosangliana Kawlni an member an nih ah pawh khan thawm kha a awm hak mai a, MPSC hi mipui pawn kan ngai hlu a, kan ngai sang a, a nihna te hnathawh te a ropui a tha bawk a. Khami chungchang kha eng nge i thawh lai te leh tun hnu eng pawh MPSC chungchang i sawi duh i hnathawh chungchang te pawh kha kha min han hrilh leh lawk ta che. Sawi tur tam tak awm awm mahse sawi thuina hun a ni lo va, MPSC chungchangah hi chuan hna dan anga fel taka mi zawng zawngin inang tlanga an chan theihna tura lakna tura India sawrkharin Constitution huang chhunga a dah kha a ni a, chuvangin Constitutional body an ti a, Constitution anga dah kan nih avangin kha mi kha ti hlawhtling turin tumah thlei bikna nei lova dik tak leh fel taka mahni thiam ang tawka thawh tur a ni a. Chumi ti tur chuan ka rilru ka inpe a, min dah hlim a, radio a interview min neihpui pawhin dan ang taka Ka thei ang tawk a dik leh fel tha a thawh ka tum tih hi ka chhanna a ni a, chu chu ka thei tawkin ken kawh ka tum a, amaherawh chu thil pakhat helai hian kan sawi duh chu MPSC kal hmang te hrechiang vak lo hian ah pawn lam atang hian chanchinbu ah te thil hrang hrang an ziak a, dik lo deuh deuh a ziak chang te awm a, khang khan mipui hi a hruai sual thinin ka hria a, miten MPSC an ngaihdan pawh hi a dik loh phah lai te awmin ka hria a, pawi ka ti a, chuvangin thu kan ziah thu kan ziak tur te leh kan sawi tur te reng reng hi chu chiang taka kan hriat ni se tha in ka hria a, mipui hrual sawi hrual sawi theih thil lo awm hi pawi ka ti thin. A ni khawp ang. A hmu chiangtu a luh chiltu kha in ni tlat a maw? Ni e, a dik tawk lo, thianghlim tawk lo ni anga han sawi hnawm chang te pawh hi awm bawk a. Mihring kan nia tumah kan famkim lo a, eng emaw palh te chu lo awm thei a nia. Nimahse, a felfai theng ber a, tura din te kha chu nia. Tah hian ni leh kan zawh thui duh mai mai che chu i chhan dan tur chu hriat sa deuh ka nei tho na a. Ruling party, political party hemi ruling party hian an control a hriatna hi a awm a maw kha kha an an ni na an han ruat te member te chairman ang te pawh khatah khanin an ni enge niang thu An ni thun thunun a ti mai ang. An ni khan thu an rawn voice an rawn nei ve em tih te kha mipui chuanin a khatiang deuh ngaihchang te kha a awm tlat mai thin a maw kha kha. Hei hi ka sawi ang khan constitution ah chuan khatiang kha awm lo thei ang ber tura duan a nia. Sorkar laipuiin uluk taka duan a ni a. MPSC member te chairman te pawh hi Khatiang anga tute emaw an influence theih lohna tur khan ah ban tir dan chungchang te pawh a harsa a, sorkar khan constitution vekah khan a humhalh vek mai a, dik tak leh fel taka huaisen taka an thawh theihna turin. Chutiang tak chuanin mi in thawh a harsa lo va, chuvang chuan mipui thenkhatina an sawi thina an rinhlelh ang hi chuanin hetiang politician te leh sorkar mi lampang te rawn inrawlh hi a remchang lova a harsa a, tin a thawktute pawhin hetah hi chuanin mipui rin ang hianin ih thil a awm lova, ih an thawk tha khawpin ka hria. MPSC tuna Mizoram bikah pawh kal tawh zawng zawngah hianin khatiang i sawi ang chi lampang kha ih a nasa lo. Chhungkhat laina induhsak tih ang chi te. Aw, a awm vak lo. Chuan dan fel tak hnuaia exam conduct te thil tih a nih avang khan tin a MPSC chairman te leh member mai te khan thil an ti ngai lo va, expert pawn lam mite kha an awm a, sorkar mite chang an lo kal a, tin mithiam university mite an lo kal a, tiang chuan Pawn lam mite hriatpuiin mithiam te nena thawh ho vek kha a nia. Chuvang chuanin khatiang thil dik lo pui pui leh thil han sawi hnawmna ang chi kha awm pawh awm har a, a awm lo khawp mai. A nih leh khami chungchang kaihhnawih a tawp ber na tan kan pastor han lut ve hi enge min han enge maw han min han comment sak ve reng reng ta che sawi ti ti hi ti tam khawp mai a maw. Hemiah hi chuanin MPSC a awm tur hian India Constitution ah bawk khan fel takin dan a awm a. Mi an duh dan berah chuan sawrkhar hnathawk, sawrkhara kum sawm tal experience nei hi a chanve tal an ni ngei ngei tur a ni tih a ni a. Chutah An la tum pakhat nia lang chu sawrkar hnathawk kher lo pawh mi thenkhat, mi thiam tak tak entir nan han sawi ta ila, mi lar tak tak han tehkhin ta ila. William Shakespeare-a te, Rabindranath Tagore-a te khatiang khatiang khan mi thiam tak tak hi lehkha zir sang kher lo leh thawk kher lo kha a awm thei a. Chuvangin khatiang mite pawh kha an luh theihna tur khan Constitution khan a chanve hi I sawrkar hnathawk kum sawm experience an ni ngei ngei tur a ni a, a bak kha erawh chu i qualification kha a zutuk tawh lo va, chuvang chuan i a rem lohna lutuk a awm hran lo va, chuvang chuan hmun thenkhatah chuan i high school zirtirtute tin college principal te tin judicial service a mite a nih loh leh tin i Bang lo, Theological degree college nei ngei te pawh an awm chu a awm ve tho. A khami ai mah khanin hei ti ti ah chuanin pa rawngbawlna kalsan a hetia an awm hi tih kha sawiselna tam ber kha nia maw khalai ah khanin enge ngaihdan te nei em? Khalai ah kha chuan Mipui ngaihdan tuna awm mek hi ni ber mai a, ka hmuh dan chuan kan pastor te tu pawh ni ta sela hun puma rawngbâwl tura inpe te hi khawvel hna dang leh thil dangina a hip theih loh tur leh khang zawng zawng kalsana rawngbâwl tura inpe an nih avangin thil dangah hian Khawvel ropuina emaw, khawvel hnasang emaw eng emaw sum leh pai ang avang hian hip a peng lo tura ngaihna hi kan Christian faith kan rinna ah hian leh kan Kohhran rilruah hian a awm a. Khatah khan mi lo peng an awm takah chuan mipuiin khami tehna atang khan an chungah eng emaw ngaihdan an nei a, an sawi kha chuan Kan va sawi phak ah khan ka ngai tawh lo va, chu chu ka hmuh dan deuh chu a ni. Aw, a ni e, a lawmawm e. Pastor rawngbawltu te kan lo ngaihsan zia, kan lo ngaihhlut zia te pawh lang telin ka hria tiraw? Nia, ni berin ka hria aw. A ni, tichuan a dangah han lut ta ila, Ih hei kan hmaah hian kan chhawp nual mai a Bible kha chi hrang hrang kha khang te kha kan luh chilh dawn a ni. Tunah hian The Gideons International ah hian enge i nih i chelh tawh kha min han hrilh la, chuan tuna i chelh mek kha min han hrilh bawk la, chuan ih chumi zawhah chuan. Gideons International hi min han hmelhriat chian tir leh zual ta che, a chanchin i sawi duh piang kha i an function dan te khatiang ang eng pawh kha chuta tanga zawhna ka neih te ka rawn zawt bawk dawn nia. Tichuan tuna hna i chelh tawh i tih chungchangah kha chuanin Gideon bikah khan i India ram hi state pasarih ah an then a, state khat kan tih pawh hi i political state ang ni lo hian North East state tih hi state pasarihna chu a nia. North East state ah pawh khan i hemi state, geographical state, political state pasarih hi kan awm a. Tichuan chumi ah chuan Vice President hmasa ber ka ni a, sang kum sanghnih pakua khan tichuan kum hnih chhung ka thawk a, chumi hnuah chuanin North East ah vekah chuanin President atan min thlang a, 2011ah khan chuan full term ka thawk leh a, term nei kha ni ve avangin tiha inthlak kual zel tur a nia, tichuan ka chawlhsan ta a, chumi hna tak chu ka han chawlhsan hnu hianin I India rama Gideon headquarter hi India ram pumpui khaitu hi i National headquarter kan ti a, i Hyderabad ah Secunderabad ah khuan i a awm a. Chumi chuan Mizoram bika Mizoram Gideon International rawngbawlna ah an aiawh a, a tul a piang thawk tur leh tin camp kan ti a, Unit ang deuh khatiang 12 lai khan awm a, chungte chuan harsatna an neih pawh a tanpui tur leh an hna ah te an an theih ang anga hma an lak chhoh zelna atana hma lak pui turin min rawn ruat ta a, chu chu DFR an ti a, Developmental Field Representative an ti a. Chu pawh chu temporary arrangement mai a nia, kum khat atan zel chauh an ti a, ih rei pawh kan thawk kher lo mai thei a, mahse a tul dan an zir a kha kha chu headquarter inah an extend tur kha a nih avangin ka sawi thei lo va, tiang chuanin hemi North East President ka chawlhsan hnu hian tiang khan kan thawk zawm a ni. A nih leh engtinge Gideon's a chanchin, Gideon's International chanchin i sawi hma khan I heta i luh chhoh dan a kha maw? He rawngbawlna a i luh chhoh dan a kha min han hrilh lawk ta che. Ka luh chhoh dan han sawi tur hianin tihian bul deuh hlekin han tan ta ila, hemi Gideon International hi 1994 ah USA ah din a ni a, India ramah chuan 1961 ah din tan ve a ni a. Tin, Mizoram bikah chuan 1975 ah tan a ni a. Tichuan, Aizawlah camp unit kan han tih ang kha a awm ve a. Chutah chuan college principal ka nih lai khan 1992 velah khan member turin ka inpe a. Tah chuan engemaw Obia te pawh min han dah ve zawk zawk chang chu a awm a. Tichuan ka han principal a hnu khan tikhan thei ang tangin thiante hnung zuiin rawngbawlnaah kum engemaw zah ka tel a. Tichuan chumi hnuah chuanin ka pension hnu khan ih Gideon International North East State kha state pasarih khaikhawm tur kha state pasarih kha hlawm khata awm ni seng I hna kan thawk chak thei ang tih beiseina a nei a, Gideon International India khan headquarter Hyderabad tang khan a rawn rel a, North East State kha lo piang ta a. Tah chuan North East State ah chuanin 2009 tang khan Vice President tur ka sawi ang khan i an rawn zawng ta a, tah chuan i min la ta a, ka awm ta a, chuan A hnuah President turin 2011 ah khan he a thlana inthlan a ni nghe nghe a. Tichuan State Convention kan ti a, kum tin vawi khat i Convention intawhkhawmna inkhawmpui ang kha a awm a, tah khan an thlang thin a. 2011 ah khan President tura thlan ka ni ta a, chuan kum hnih chhung ka thawk a, tiang chuanin tun thleng hian theih ang angin Ka la thawk chho ni ber mai. A nih tak chu. Aw. Chuti chu i luh chhoh dan chu college principal i nih lai atangin a nih ber mai chu i tui chhohna chu. Ni e. Umm a lawmawm hle mai. Le zawhna leh ah chuanin hei kan The Gideons International hi chu kan hre lar em em a, hotel ah te han thleng ila hmuh tur a awm zel a, chhiar tur hi Bible hi lo indah hman zel a, hetiang khanin ih hmun tinrengah hianin chi hrang hrang hi a awm a ni, insem chhuak nasa a. Kha kha a chanchin kim chang hi min han hrilh la, Gideons International hi khawnge International Headquarters tih te, engtik kum a din nge tih te, tin funding hi engtin nge in hmuh tih te, khang kha Gideons chanchin i sawi duh apiang kha min hrilh tawp mai la, Gideons sipai maw Bible a kan hmuh a Gideon-a leh sipai te tih ang deuh khan in tawngkam pawh i sipai in ka hria, camp te in tia maw camp ai nge Aizawl pawh i camp chuti chutiang khatiang tih te. Khatiang khan Aizawla camp hrang hrang a hruaitu te pawh i duh leh min hmelhriat tir la. Chutiang chuan zau deuhin Gideon chanchin min han hrilh tawp mai teh. Umm, ka lawm e. Tawi deuh a sawi tum a ngai anga, mahse tam ang reng bawk si a. Kan sawi thiam dan ah chuanin Gideon International hi 1994 a din kha a ni a, hei kum 16 lai mai lo ni tawh a. A dintute hi khualzin pangngai ve mai hotel a thleng te an ni a. Mi pahnih kha hotel ah an thleng a, Kristian an ni tih kha a inhria a. Tichuan, chanchin tha puan darh Lal Isua thu min pek pawimawh zia hi an rilru a awm a. Tichuan, thingthin an tawngtai a, mi pakhat dangin a rawn belh leh a, tichuan i an din ta a. Chutah an tum ber a chu i Lal Isua ke bula mite hruai a, khawvel zawng zawnga chanchin tha hrilh a ni a. Tichuan, headquarter hi USA ah awm a, Nashville ah, Tennessee, USA ah khuan tah khuan a awm a. Tichuan, tunah hianin i Pathianin mal a sawm a, a lo hlawhtling ta hle mai a. Ram zahniah tunah hian a ding tawh a, ram hrang hrang nation zahniah hian a ding tawh a. Tichuan a rawngbâwl dan pui ber hi Bible hmanga rawngbâwl a ni a. Bible hi hmanrua berah hmangin tawng hrang hrang tunah hian 99in an kan chhu a, chu chu khawvela kan pek chhuah chu a ni a. India ram bikah hi chuan India tawng 20in kan Bible kan nei a, Mizo tawng pawh hi tel ve ta a. India hmarsakah chuan Assamese te, Khasi te, Meitei te, Mizo te leh Tripura tawng Kokborok te a ni a. Tiang chuan Tunah hian India ram kha kan la sawi chiang lo va, 1961ah din a tan ve a ni a. Camp kan han ti a, unit kan han ti ang deuh hlek kha. Hei hi eng emaw in organize vak a tih pawh a ni lo va, kan tum ber chu chanchin tha puan darh kha a ni tawp mai a. Tichuan India ramah hian tunah hian camp 878 a awm a. India hmarchhakah hian camp 82 a awm a, Mizoramah hianin camp 12 a awm a, Silchar khu kan huam tel a, District Headquarter tinah a awm theuh a, Aizawlah hian pali a awm a, chungte nen chuan 12 a ni a. Tichuan, a rawngbâwl dan pui ber mite Lal Isua ke bula hruai an nih theihna tura a rawngbâwl dan pui ber kha chu Bible hmanga rawngbâwl kha a ni a. Pakhatah chuan Bible kha khawvela hotel-ah, hotel hrang hrangah khum pakhat bulah pakhat dah chhuah vek kha an tum ta a. Chutan beisei chu hotel-ah hei khawvel chu kan hria a, Mi hrang hrang hotel an rawn thleng thin a, Mizo te chu kan inthleng tel tel a thu dang a ni zawk a, ram dangah chuan hotel ah deuh vek kha mi an thleng ta a, khang hmunah khan miten Lal Isua chanchin tha kha an dawng thei ang. Communist rama mite leh hmun thenkhat tun thleng pawh chanchin tha la luh that theih lohna pawh hi an lo zin chhuak ang a, hotel ah khan an thleng ve dawn tho a, chuvangin kha hotel ah khan Chanchin tha kha an lo an hmu ve thei ang tih kha beiseina a awm a, mi inkhang hmang khan pawl tharna leh siam tharna an chan theih kan beisei a ni. Chu lovah chuan a sem a sem kan ti a, distribution kha kha kan bei leh a, chu chu a sem pawh kha hmalak dan thlur lian tak. kan nei a, pakhatah chuan zirlai zawng zawng pawl nga atanga University zirlai in hnenah ih tin chu lovah chuan sipai lei sipai te lawng sipai te thlawhna sipai te khang ho zawng zawng hnenah khan chu bakah pawh chuan hei sap tawng chuan paramilitary forces an ti a, sipai puitu hian awm leh ta a, heng ih BSF te, IR te, CRP te, MAP te kan han tih ang hi khang zawng zawng pawh kha kan telh vek a. Chu lo leh ah chuan zel ah ah zel tang zawng zawng leh zel a thawk zawng zawng te hnenah a ni a. Chung ho vak kan han sem a sem a kan sem chu hemi New Testament Chanchin tha pali te leh Sam leh thufing te hi a ni deuh ber a, sap tawng hi khawvela kan sem tam ber a ni nghe nghe a. Tichuan chu bakah chuan damdawi inah Medical Department ah Doctor te, Nurse te, damlo te hnenah kan sem leh ta a, an ni phei chu an uniform hi a var avangin a kawm var hi kan han siam sak nghe nghe a, hei hi a chhunga thu kha chu a inang vek a mahse hei hi Medical Department ah kan sem deuh bik a ni a. Tichuan Hotel ah Kan dah zawng zawng leh kan sem zawng zawng kha kum khata kan sem pawh a tam khawp mai a, chu chu nikuma kan sem, hotel a kan dah leh kan sem zawng zawng chu nuai sangkua vel a ni a. Chu chu international. Aw international. India ram bikah chuan nikumah khan nuai 20 hotel a kan dah leh kan sem a ni a. Tichuan Khang zawng zawng kha hotel a kan dah leh kan sem te kha man nei lovin a thlawn vekin hotel ah kan dah a, a thlawn vekin kan sem a, Lal Isua'n a thlawnin in hmu a, a thlawnin peng che u a tih ang khan a thlawn vekin kan ti a ni. Amaherawh chu hetah hian sawi duh pakhat kan neih chu Gideon International te hian a translation hi kan buaipui ve lo va, A chhan pakhat chu Bible translation te chu thil pawimawh tak a nia, mahni duhthuah lo tih ngawt theih pawh a ni lo va. Chuvangin Kohhran inzawmkhawm leh Kohhran ten hman tura an ngaih Bible hi kan hman chu a ni mai a. India ram bik han sawi ta ila, India ram tawng 20 a kan chhuah zawng zawng hi Bible Society of India ina Bible an lehlin biakina kan hman ang ho hi a ni a. Tichuan, hetah hian thil pakhat lo lang chu Bible Society of India nen hian khawvel a chanchin tha puan darh hna thawk ve ve kan nih avangin thahnem ngai takin kan intanpui tawn a, kan inhre pawh a, kan inrawn tlang a. Tichuan, A rem chin chinah kha chuan kan intanpuiin kan thawk tlang a ni a. Tichuan hei Mizo tawnga kan chhutah pawh hianin a chhutu hi Bible Society of India a ni a, a chhut sak a hmangtu turte chu Gideon International te an ni tih kha an ziak kiau mai a. Aw, chu chuan khalai kha chu sawi fiah vak ngai lo khan a ti lang nghal maiin ka ring a. Tichuan tunah hian Khawvel ram pumpuia international a kan sem chu tawng sangkhat a ni tawh a. Chutiang chuanin aw ka sawi sual a ni khalai khanin tawng hrang 200 a ni tawh a. Tawng hrang za tawng hrang chi hrang hrang 200 khan chu Bible chu kan chhu a, kan pe chhuak a ni. Tichuan hetah hianin thil pakhat han sawi leh zawk atana tha chu engati nge Gideon International te hianin khatianga Bible kha hmanrua bera an hman chu le tih kha Kan hman chhan kha a awm a, a chhan chu Pathian thu hi chu an nung a, chuvang chuan hmanrua hman tlak a ni a. Heplai lehkhathawn Bungli-ah khan kan hmu a, Pathian thu chu a nung a thil a ti thei tih a ni a, lehkhabu dang ang a ni ve lo va, thil a ti thei tlat mai a. Chuvangin a chhungah hian Thlarau Thianghlim a chen avangin mi inzel chhungah emaw, damdawiin khumah emaw, damlohna khumah emaw, Class room chhungah emaw khawiah pawh mahni inah mahni chauh pawhin hotel ah te lo chhiar ta se la, tuman an tanpui hran loh hian hei hian Bible hi chuan thil a tih theih avang hian Hemi atang hian mite Lal Isua ke bulah hruaiin awm thei a, miten siam tharna leh pawl tharna kha an chang thin a ni. Chuvang chuan hmanrua hman tlak niin kan hria a. Tichuan Pathian thuah vek kan hmuh phei chuanin Isaia bung 55 chang 11ah khan Pathian thu chuan Ka ka atanga thu chhuak reng reng hi thil tih nei lovin a lo kir lo vang a, ka tirh chhan ang tak chu a ti hlauhtling ang, a ti a. Chuvangin kan sem te leh hotel a kan dah te hian Pathianin malsawmin hmanrua hmang ngei ang tih kha kan ring nghet tlat a ni. A dik khawp mai, a ropui hle mai. A nih, engtin nge fund hi in hmuh dan membership atangin nge engtin nge khatiang zozai Bible sem chhuak tur kha chuan Pawisa tam tak kha mamawh a ni dawn si a, khang kha engtin nge i sum hnar? Kan sum hnar ber chu Gideon hi a thu hrimin i mahni hekna tel a rawn bawl a ngai a. Chuvangin member zawng zawng hian i nupa an nih chuan sangkhat zanga membership fee an pe a. Tichuan Mipa kha chu sangkhat za a ni a, hmeichhia kha zali a ni a, a inkawp khan sangkhat za nga a ni a. Tiang khan membership fee kha kan pe theuh a, life member phei chu sing hnih leh sang nga a ni a, a tam tham khawp mai a. Chutianga kan sem aw ih kan membership fee zawng zawng te chu Bible chhutna tur hian hman vek a ni. Tin chu lovah chu ai mah pawha ih Hetianga rawngbawlna kal theih chhan chu Kohhranah hun kan dil a, minute sawm atanga 15 te kan dil a, tah khan report kan pe a, chanchin tha puan dat thu pawimawh zia kha kan sawi a, tichuan ih inkhawm banah biakinn chhungah khan Kohhran te khan an thawhlawm te kha pangngai la khawm vek sela ti buai lo ila, mahse keini chuan inkhawm banah khan retiring offering kan ti a, inpawnah khan bawm dawh min phalsak thei turin kan dil a, tah khan inkhawm banah khan a thei apiangin ih Bible chhutna tur kha an pek theihna turin bawm kan dawh thin a. Tichuan Mizoram bikah hi chuan ah kan dilna zawng zawngah hian za a sawm ah riat vel deuh thaw hian minute sawm atanga 15 kan dilah hian hun pum min pe a, full sermon. Tin thawhlawm pawh hi biakin chhunga an An khawn te min pe a, pawn a dawh lo khan khatiang kha ih a tam ber zawk hian tiang khan an ti a. Tichuan ih ram zahniah khan Gideon kha a din tawh avangin Mizoram chauh kha kan han sawi a, ram hrang hrang zahnih kan han tih ah khan India pawh hi ram khat kha a ni ve ta a. Ram zahnih a mite khan ah Gideon member zawng zawng ina an fee an rawn thawn leh Khatiang Kohhran an kal a, ih Kohhran ten an lo pek zawng zawng kha, kha kha mahni ram theuh headquarter ah khan kan thawn ta vek a. India ramah chuan kan headquarter chu ih Hyderabad a ni a. Tichuan India rama Gideon hrang hrang state hrang hrang ami khan Kohhran an lo pek zawng zawng kho ah cheng khat pawh ti bang lovin headquarter ah khan an thawn vek a. Tichuan headquarter khan kan membership fee a lo dawn zawng zawng leh Kohhrana kan kal a min lo pek zang zawng zawng kha khami hmang khan Bible hi heng Holy Bible man tam tak tak te leh kan sem tur zawng zawng nuaih kum khata kan sem pawh nuaih sangriat leh sawmli a ni ka tih kha khang zawng zawng chhutna tur kha a lo awm thei ta a ni. Chuvangin mi thenkhat hian Gideon te hi Bible a thlawhna semtu an tia keimahni tih bik hi emaw an tia, kan tih bik a ni hauh lo va. E, Kohhran tena, Kohhran te rawngbawlna, Kohhran te hnathawh a ni deuh ber zawk a ni. Tah hian kan sawi duh pakhat chu khatiang kha a ni a, Kohhran te an tangkai a, tin a thu hrimin e, kan rawngbawlna hi Kohhran te ban ti sei tura thawk kan nia, keimahni hi extended arm of the church kan nia, Kohhran ban ti sei tur khan ka sawi ang khan umm kha Kohhran te chu biakinah te Kohhran chhuang Kohhran huang chhungah theih tawpin rawn kan bawl a, missionary te pawh kan tir a, kan rawngbâwl dan sawi thui pawh ngai lova kan hre vek a, amaherawh chu Kohhran te a nawlpuia kan kal theih lohna zirlai zawng zawng hnenah Jail chhungah heti khan damdawi inah sipai ah ah Paramilitary forces ho hnenah ka sawi tawh zawng zawngah khan khatiangah khan Kohhran ban ti sei turin tiang khan rawng kan pawl a, chu chu kan lawmna pawh a ni. Chuvangin Kohhran te ina theihtawp chhuah a min han tanpui a, thil pek an han pe te pawh hi an rawngbawlna kal zel kha la ni deuh ber mai. A nih leh hei membership drive kan tih hi hei Bible Society te chuan an ti nasa khawp mai a, Kohhran tinah hian collector te an indah a, khatiang ang khan in ti ve em? Eng engtinge member nih theih dan te kha maw khang kha a duh piang an rawn ni nge Kohhranah hian khatiang khan in va campaign atanga member rawn ni duh kha in lo la nge Engtin nge khalai chungchanga kha Bible Society ang tak hi chuan khalai vel khi chuan in ti vak lo em tih te? Kan ti vak lo va, miten an duh thu a member an nih kan va kal te khan chat e khami Chanchin Thapuan darh thu leh Gideon rawngbawlna kha kan han sawi ta, khangah khan member nih duh kha an lo awm ta thin a, khang atang khan leh hmun dang atang pawhin an lo hriat atang khan member duh te kha nei duh te kha kan en an kan ziak lut ta a, tichuan Chu lovah chuan kum khatah camp khatah hianin kum khatah ti ila a chang chang hianin member nih duh te an awm takin an puala program han siam chang te kan nei a, khangah khan a duhawm deuh te khan lo sawm a, tichuan thuchah te rawngbawlna chanchin te kha an sawi a, khangah te pawh khan an fill up ta. Amaherawh chu active takin nasa tak chuan kan bei lem lo va, amaherawh chu Chanchin tha puan darhna ah khan a hetah hian ka lo tel ve anga ti te kha chu an tel theihna turin hun kha a inhawng a, tikhan an awm mek reng a ni. A nih tak chu. A nih leh membership fee khan i chin a i sawi ang khan nupa chu sangkhat zanga a ni ta, single ang khan engzat nge? Single ang kha chuanin ih chu mipa Mipa kha za sawm sangkhat za a ni ta, hmeichhia kha za li ni ta. Chuanin a inkawp khan sangkhat za ngan ta a ni. Aw, aw. Mipa chu tam bik deuh Tam bik deuh a ni, aw. A danglam hle mai. Aw. A ni e, tichuanin kha kha annual, annual fee. Annual fee. Aw, a ni ta. A nih tak chu. A lawmawm e. I a nih tichuanin hei in dahna ah hian hotel ah te hian an lo phal vek em ni ring lo tu te maw entir nan India ramah pawh ring lo tu kha hotel nei tam ber khan ni awm se Hindu kulmuk tak tak te maw Muslim te an lo ni awm si a tin communist ramah te pawh kha kha khatiang Bible va dah kha an lo phal ve zel mai em ni? Kha kha Hotel a kan dah tur te kha hotel neitu te kha kan dil ta a, an phalna kan la ta a. Hmun thenkhat erawh chuan phal lohna chu a awm ngei mai. An phal loh tlat kha chuan kan dah thei lo va, tawngtaiin kan dil zawm a ni mai a. Tin, institution ah te pawh kan sem dawn pawhin khawvel hmun hrang hrangah khan institution thuneitu te kha kan dil ta a, sikul leh college thuneitu te kha kan han dil khan an phal khan kan sem ta thin a ni ber mai. Chu chu lo do dalna eng emaw nasa deuh te awm em khatiang ang i ring lo tu te atangin maw hna khatiang ah khan? Aw khatiang kha a awm zauh zauh ang ka ring a, mahse keini ah hian tun thleng hi chuan North East te kan ni a, ih mi hian hawng viau a, an phal duh viau a, amaherawh chu ram hi a inang lo va, tin tunah pawh hian a din a din thei hauh lohna pawh kan la nei nual a nia, ih Afghanistan te, tin North Korea te, tin hetah Libya te ram then thenah hian kan la ding thei lo a ni nghe nghe na. Mahni ah khanin kan sawi kai zawk ang a, i fanu Mahlimi nen khan Kolkata khan hotel ah khan kan awm dun a, ih three star hotel ah khan ania tah khanin ih i fanu ni bawk a ah an zawng vat a ni bible kha awm em tih kha maw an hawng vel a an drawer te kha kan hmu lo va maw khami kan room ah kha chuan e Gideon bible a awm ve lo nih hi kha ti nghal a i fanu nih kha chiang khawp mai a a pa rilru kha pu ni kha Tih a hriat a, khatiang khan hotel thenkhatah chuan in lo dah lo, a chhan chu chu phal loh vang te lo ni ngei ang a maw? Chung ang chu volunteers te kha in in nei nge, in member te khan an va feh chhuak a tikhan an va sem kual thin nge kha lai vel a kha? Kan member te kha feh chhuak a, kha kha rawngbawlna pawimawh taka i kan ngaih a nia. I chanchin tha puan dahna kha kan thupui ni avangin tikhan Member te game te kha anmahni area theuh ah khan hotel ah kal a, ih hotel neitu te va dil a, hotel ah dah hna va thawk tur leh anmahni area chhungah khanin institution te, jail te, damdawiin te khang te kha ih khangah khan. Hotel a dah leh sem hna te kha thawk turin nasa takin kan in ngen a. Tichuan Delhi ah phei chuan nikum kum hmasa khan India rama sem tam ber an nia Delhi camp chu, Delhi West camp kha hotel a an dah leh an sem kha nuai thum a tling a ni. Tin chu lovah kan programme ah hianin khatiang kha beihpui kan nei thin a, Bible Blitz kan tia Khawpuiah hianin a huhova theih tawpa zaua hotel a kan dah leh kan sem theihna turin beihpui kan nei thin. A ropui hle mai. Ni e, hmun hrang hrangah han zin ila a lo awm zel a, i kan sawi zau anga maw foreign ah te pawh maw tikhanin hi China a ka zinna te pawh hotel kan awmna chuan a lo awm a, Gideons kha a lo awm a, Tikhanin Israel-ah te pawh a lo awm a, tikhan ka ka thlen ve phak chinah chuanin Gideon's Bible kha ka hmu ve zel a ni. E chu a lawmawm hle mai, a encouraging ka ti. Aw. E helaiah hianin a inziak hi kan chhiar lawk ang a, e Gideon's ni chin a i sawi tawh tho na a, Gideon's chuan khawvel zawng zawng chanchin tha puan darhna hmanrua tan Bible a hmang a, a thlan chhan ni thei aw ni thei te maw khang kha pakhatna Pathian thu Bible chu a nung a thil a ti thei. Pahnihna, Pathian thu bu Bible chhungah hian thlarau thianghlim a cheng. Pathumna, Pathian thu hi hrilhfiahtu awm miah lo mah se, miin a chhiarin chhandamna a chang thei a, piang thar thei. Palina, Khawvela sakhaw lehkhabu dang zawng zawng zingah Bible hi a ropui ber a, hetiang hi awm ve lo tih te kha a ni a. Khang kha hei hetah pangana parukna te pawh thui deuh hlek ten a awm a, khang kha chu ka chhiar lang lo mai ang a. I hemi in dah hian nghawng a nei a ni tih kha testimony tam tak kha sawi tur a awm a, chumi thenkhat te chu min han hrilh la, i enge i hmun danga thleng te maw khatiang ang kha USA lamah te pawh thleng in ka hria tin Naga land ah tunah hianin Excise Commissioner pawh kha i hotel a A awm hotel a thlenna London a hotel atanga hei Gideon's Bible a chhiar atanga piang thar a a nun letling ta kha a ni bawk a. Khang testimony langsar zual i rilru a awm i min han hrilh lawk ta che min min fuih thar turin. Awle, a lo awm khawp mai. Tichuan, khatiang khan kan dah dan pui ber kha hotel leh a sem kha a ni a. Hotel a kan dah khan sem hla ta ila. Testimony I tam tak kan dawng a, hei hi chung zinga a bu booklet pakhat kan chhuah chu a ni a, a dangte chu hetiang Bible aia chhah te hi a awm a, tikhan testimony kha an rawn thawn a, a buin kan chhuah thin a, amaherawh chu chhuah sen pawh ni lova min rawn hrilh vek chuang dawn bawk lova, mahse tiang khan a then then kha chu kan chhuah a, tichuan hotel a kan dah kha pakhat ka han sawi duh chu I Nagaland-a an officer, keini chuan kan MCS ang mai hi civil service a mi kha, amah kha EAC nih laiin London-ah i a kal a, hlim aw Mayawati Iyer kha a hun hlim taka hman a tum a, Khawvel nawm chen a tum tih Khawvel nawm chen a tum a, a pa kha DC a ni a, amah kha chu civil service a ni bawk a, pawisa khawl a London-ah a kal ta a. Chuan London-a kal khan London-a Heathrow Airport-ah khuan atanga an an landing an tum kha a bul hnai three star hotel-ah khan ih a thleng ta a. Chuan a va thlen chuan ih a thawmhnaw te a inphelh fel khanin ih hotel drawer pawh dawh kha an hawng ta a. Tah chuanin ih Gideon International Bible kha a hmu ta a ni. Hemi thu hi ih Kohima-ah 2010 khan a testimony hi ama sawi ka hria a, chuta sawi dan chuanin khatia hotel a kan thleng a khatia ka drawer atanga bible kan hmuh khan kan keu ta a, ka tum lawk chiah lo a ti, mahse kan keu a thufing bung 29 changkhat hi kan chhiar a tah chuan zilhhau fo pawh a ring tikhawng tlat chu vawi leh khatah tih tliah a ni anga tihdam lehna a awm lovang tih kha kan chhiar ta a. Ka Pathianin ka thinlungah thu a sawi a, ka nun kan ngaihtuah a, ka tum dan te ka ngaihtuah a, ah ka zak lutuk a, hotel chhuatah khan ka bawk thlawp a, ka let tawp tawp a, chuan bathroom ah ka lut leh a, ka au hawm hawm mai a, tichuan Pathian hnenah ngaihdam ka dil a, tichuan nawmchen tuma kal kha ah lamna hmunah te kal tum kha Kristian ho Inkhawmna leh inpawlkhawmna ka zawng ta a, chungah chuan ka tel ve ta a, ka lo haw leh ta a ni a ti a. Tichuan, Naga kan thiante chuan tun thleng hian hemi Mayawati Iyer-a hi tunah chuanin sorkar hna lamah chuan Excise Commissioner a ni nghe nghe a, hna sang tak a thawk a. Mizoramah pawh vawi hnih ka lo kal tawh a ti a. Tichuan tunah hian office hna a theih ang tawk a rinawm taka thawh bakah a hun awl zawng zawngah chuan Inrinni leh Pathianni te hian thingtlang khuah te kal a, thlarau bo Lal Isua hnena hruai turin theihtawp chhuan an la bei a. Chu chu khatiang Bible atanga Hotel an dah atanga lo harh chhuak Pathian pawlna lo hmu kha a ni a. Khatiang khan Korea Buddhist puithiam India rama lo kal a, a huhawp a, hotel a an thlen a, Gideon Bible an han hmuh atanga piangthar ta leh India ram awm lai Lal Isua zui tura inhlan te an awm a. Tin, a thu hrim chuan hemi i misinah khan i lo en lo mai thei a, Gideon Bible hi heng ah hianin i Thil tha ang reng tak chu a Bible ah hianin hemi thu hrang hrang awmna hi a awm a. Entir nan hremhmun tih te, chhandamna tih te, thiam chantirna tih te kha zuk a zuk a awmna tur kha a zawn awlna hi a awm vek a. Kha kha hetiang liah tha tak pawh hi ni se, khami an zu keu khan an duh lai khan zu zawng a, rei vak lovah khanin Pathian pawlna ropui tak chang Chang thei tur khawp khanin i a chhunga thu kha an zuk hmu thin a ni. Kha kha Gideon Bible ah chuan tiang kha a awm a ni. Khatiang khan a ni a, tichuan i hotel a kan dah kha khatiang khan testimony tam tak a awm a. Tin, i nichina ka sawi ang khan Isaiah bung 55 chang 11 ah khan ka ka atanga thu chhuak reng reng thil tih nei lovin a lo kir lovang tih I ka sawi ang khan mak deuh mai chu i USA ah kan thianpa pastor Mizo pastor a awm a, a hman deuh khan a lo hawng a, chaw ei ah ka sawm a, kan nau a nia, chutah a sawi pakhat chu i tum khat chu thil mak deuh mai chu i USA ah mi pakhat zungawl vei hi i a chat thla a bawlhhlawh paihna bul ah hian thawm bawlhhlawh an chhek khawmna bulah hian mahse zinga han harh chuanin Gideon Bible te tak te mai hi a lu bulah lo awm a chuan a han en a a mit kha la ta em em mai a kawm chu bal deuh a mahse a han keu ta a tah chuanin e Pathian hmangaihna ropui tak mai Amah anga misual pawh chu Lal Isua ke bulah Lal Isua hnena rawn pan chuan Lal Isua'n a ngaidam dun a tih kha a inhmu chhuak ta a, tichuan Lal Isua zui turin a inpe ta a ni. Aw, khatiang khan thil dang dang pawh a awm a, tin tuna ka han sawi ang khan thil tih nei lo an lo kir lovang tih ang khan testimony ropui deuh mai pakhat chu Romania ram kha Communist an nih lai khan mi pakhat Kristian tha tak hian Communist ramah khan chanchin tha va hrilh a tum a. Mahse Communist police te khan an phal lo va, an gate ah boundary ah khan ramri ah khan an lo check ta a. Kan ram chhung kan ram hi Communist a nia, Bible ken luh phal a ni lo va, i neih chuan phawrh rawh an ti a. Tichuan Kristian rinawm tak a ni a, a ipte mi chu a phawrh a, an man sak ta a. A ui em em a. Mahse, thil mak deuh mai lo thleng chu kha Romania Communist kha kum 20 hnu velah khan a tlu chhe tlat mai a, kha khualzin kha a va kal leh ta a, tah chuan boundary ah khami ramriah khan an lo check leh a, tah chuan a lo check tu police khan a mi check kha a han en vang vang khan a hmuh tawh kha angin a hria a, ka pu hmanah kan ramah hian lo kal tawh em a tia, kal tawh e a tia. A nih leh i Bible kan man sak che matia man sak e tia. E, Communist kan nih lai khan kan man sak che a, mahse i ui hle a, thil pakhat kan hrilh ang che. Kan kha khata man sak tu kha keimah hi ka ni a. I ui em em a, mahse thil mak deuh mai lo thleng chu i Bible kan man sak che kha kan hawna kan inah ka nupui fanau te nen kan han chhiar a, tah chuan Pathian hmangaihna ropui tak mai chanchin a Lal Isua a kan tana inpekna thu ka han chhiar a, kan lawm em em mai a, kan chhungkua hian i Lal Isua zui turin tun thleng hian rinawm takin kan awm a ni tih kha a lo hrilh a ni. Aw, nia, chutiang chuan kan sem te kha tam tak a awm a, tin testimony Arunachal rama kan sem te pawh Dapori zawk khuaah kan kan Gideon thianten an lo sem a, mahse khami hmeichhe naupang pakhat hian a rawn hawn a, mahse pa kha Hindu a nih vangin a thin a ur a, engatinge ka inah hian ka phalna la hmasa lovin hnam dang sakhaw lehkhabuin rawn hawn a ti a, tichuan. Pawtthler ula kan inbul luiah hian paih rawh u, tui len tir rawh u a ti a. An pawtthler a an paih ta a, mahse thil mak deuh kha a lo thleng ta a. Tah chuan a fanu Bible rawn hawntu kha dam lo tlat mai a. Doctor an rawn a, zia awm thei lo va, doctor in damdawi a thlak a, a khawsik a la sang zel a, an mang ang em em mai a. Chutih lai chuan a pa ber rilruah khan thu lo lut a awm ta a, Mahni khan ka fanu hianin sakhaw lehkhabu pakhat hi a rawn hawn a, mahse kei Hindu ka ni sia ka lo phal lo a, pawtthler ula lui len tir deuh ka tia kan len tir ta a, thil ka ti dik lo aniang a ti a. Tichuan e va zawng leh rawh a ti a, lui len tawh tui len tawh kha chu hmuh leh theih chi pawh an tawh lo a, mahse Gideon te khan va zawng leh ta a, Gideon te khan e a thar an lo pe leh ta a, Thinlung inhawng tak maiin rilru mang ang tak khan an han chhiar ta a, a hma lama ka sawi ang deuh tho khan Pathian hmangaihna a thuk zia leh a ngaihdamna thuk zia kha a thawhna chhandamna thu khan han chhiar ta a, tichuan an chhungkuahin Lal Isua zui turin an inpe ta a ni. Sanghnih 12 khan chu khua chuan ka va kal a, kan thiante kha ka zawt nghe nghe a, tah chuan anni chuan e Kha mite chhungkua kha vawiin thleng hian kohhran ah rinawm takin an awm a, theihtawpin inkhawm an ngai pawimawh a, thil pek te an hlan a, i Kristian chhungkua duhawm tak an la ni zel a ni, an lo ti a. Khatiang kha sawi tur a tam mai sawi sel a ni lo. A ni ang, aw sawi tur kha tam viau ang, a ngaihnawm hlawm bawk si a, a ropui hle mai i a ni, a tawp dawn lam han hnaih tai la, hei theihtawp chhuahin tunah i sorkar hna te pension hnuah tihian He chanchin tha hril rawngbâwl hna thawk chhunzawm zêlin Gideons International-ah i thawk a ni a. Ina awmte leh kohhranah pawh upa i ni na a, Gideons thil avângin i chhuak lawp lawp reng ang tih kha a rin thei a ni. A pawimawh bawk si a. Chu chu eng nge i sawi duh maw? Hemi Gideons chungchâng kaihhnawih emaw, kan ram chungchâng emaw, Pathian thu i thinlunga awmte Khatiang kha i duh duh kha min han hrilh la, hei tunlai kan ram boruakah chuan thlarau thianghlim harhna te thleng mek a, kelkang te pawh kan pan ruih ruih a, tin kelkang kal lo pawh a inhawng apiang hnenah kohhranah mimal chhungkua te thleng a ni a, chu chu tunlai boruakah pawh hian Pathian thu a kan inngah maw, Pathian thu ah hianin zung kan kaih ngheh hi ngai khawp mai a, hetah a pawn lang ah ringawt a nih kha chuanin a rei thei lo va ni. He chung te chu Pathian thu hi kan hriat a, kan chhiar ngun a, ih zung kan kaih ngheh loh chuan zirtirna hrang hrang te leh eng emaw boruak ah te len bovin kan awm leh thei mai a ni. Chuvang chuan Pathian thu pawimawhna te i thinlung a awm a, ih zau deuhin min han hrilh teh. Ka lawm khawp mai. Khamiah khan sawi tur pawimawh takah awm a, a tir lama sawi awm tak te pawh kha a nia mahse kan sawi hmasa lova kan sawi duh chu He rawngbawlna leh chanchin tha puan darh hna rawngbawlna ah hian a pawimawhna em em chu Lal Isua'n kan tan chhamnamna hna thawk a, a thawk zo va, a thawh leh hnu hian hei hi kan tih tura thisena a tansa te zawng zawng, ama mite zawng zawngin kan tih tura a ngaih pawimawh berah ka dah a. Chumi ka dah chhan chu A thawh leh khan a zirtirte hnenah leh mi hran hran hnenah a inlar a, a zirtirte an kim thap lai khan he thu hi a sawi ta a. Tichuan, tunah Chanchin Tha Mathai ziak bung 28 chang 18 leh chang 19 kan en chuan, tunah chuan lei leh vanga thuin en zawng zawng ka hnenah pek a ni ta a. Tichuan, kal ula hnam zawng zawng zirtirah siam rawh u. Chang 20 chuan Ngaitih u khawvel tawp thleng pawhin ka awmpui zel ang che u a ti nghe nghe a, min awmpui kha a tiam a. Khata min tirtu kha amah ngeiin a sawi a, lei leh vana thu neitu a nia, a ropui ka ti lutuk a. Chuvangin lei leh vana thu neitu in he hna thawk tura min tirhna hi ka ngaisang a ropui ka ti a, hetiang thawk thei a kan awm hi ka lawm a ni. Tin, heta min thlang pawh hi a mak reng reng a. Vana van tirhkoh te thlang lova keini thisen a tlan sa te mi mai mai anga kan inngaih nang leh keini te pawh min pawm a min thlang hi a ropui ka ti a, amaherawh chu a awmna lai tak pakhat a awm a, a thisen a tlan te kan ni a, a dawngtu kan ni a, chuvangin kan ti awm ber pawh a ni a, a that pawh kan tha ber ang chu aw a changtu ngei te hi tichuan Tuna ka sawi chanchin tha Mathai ziaka mi ka han sawi mai kha ni lovin pakhat leh awm ta a. Ni 40 chhung khawvel a awm a, vana lawn dawn khan Lal Isua khan he thu hi a sawi leh ta a ni. Tirhkoh thil tih bung khat chang riatah kan hmu a. Thlarau Thianghlim a lo thleng a, thil tih theihna in nei ang a, Jerusalem khua te, Judai leh Samaria ram khawtin ah kawl kil thleng pawhin ka thu hretu in ni tur a ni, a ti a. Chumi a sawi zawh chiah chuan vanah khian hmuh phak loh ah chhum chungah a tho ta a ni. Chuvang chuan a inlarna zirtir 11 te hnena a sawi kha vana lawn dawn khan a sawi nawn lehin min chah thlap a, a thu hnuhnung ber chu he hna chanchin tha puan dan hna thawk tura a thu hretu tura min tirhna kha a ni leh a. Chuvang chuan chuvang chuan a hna hi ropui ka ti a, chumi thawk thei a ka awm chu kei pawh ka lawm a, tin hei hi mi zawng zawng ringtu zawng zawng leh Kohhran hote pawhin kan ngaih pawimawh ber tura zinga miah ka ngai a, chuvangin hei hi ka lawmna ber leh hetiang thawk theia kan awm hi ka lawmna min ti lawmtu a ni a, tin Kohhran te pawh hian kan ngaih pawimawh tura ka ngai. Tin chu lovah chuan Bible hi a tir lama kan sawi ang khan a nunga thil a ti thei a, chuvangin hei hi engkimah min hruaituah kan hmang tur a ni. Joshua kha Mosia thlak dawn khan Joshua bung khat chang ruk atanga changkaw inkarah khan i hlau suh la zam hek suh, i kalna apiangah ka awmpui ang che, i i lo hmui ngil zel ang, i rah chin apiang chu i ram a ni zel ang tih kha i a sawi lai khan Joshua bung khat chang riatah hian chuan khami a sawi hma khan a sawi chu He thu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se, chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Tichuan, i kawngte chu i lo tluang zel ang a, tuman an chelh lovang che, a ti a. Hei hi i nangmah hruaitua i hmang tur a ni, a ti a. Chuvangin kan ram hian hei hi i kohhrante leh mimal tinte hi min hruaitua kan hmang tur a ni, tih hi a ni a. Korea ramah khan 2007 khan World Camping-ah ka han kal ve a, chuta ka han hmuh A ropui deuh mai ka tih chu Korea ramah khian Kristian khi 30 lek an nia, i an tam vak lo va mahse a ram pumpui khian al hneh a, politics leh economics pawh an al hneh a, i a chhan chu Bible hi Kohhran ringtute khian Kristian te khian anmahni hruaitu berah an hmang a, i an chhiar nasa a, an tawngtai nasa a, A, Bible ah hian a innghat tlat mai a, chuvangin khawvel hian al a ni. Ka thlenna hmeithai pakhat chuanin kum khatah vawi nga ka chhiar chhuak ziah a ti a. Nia, tichuan i englo tual upa pakhat i nilai zana kan inkhawmna lo kal bawk chuanin kum khatah vawi hnih chu ka chhiar chhuak ziah a ti a. Khatiang khan hei hi i an bel ngun a, i nunna atan an hmang a. An mahni hruaitu an hmang a, e chuan kei pawh chumi atang chuan e he Bible e hi kan nunna leh min hruaitu atana pawimawh zia hriain 2007 atang ka lo hawn a, ka decision tawngtai nena ka inhlan chu kum khatah vawi khat tal chu ka chhiar chhuak ang a, ka theih chuan vawi khat ai tam ka chhiar chhuak ang ka ti a, tichuan 2007 atang ka lo hawn hnu tun thleng hian Kum khatah vawi hnih chhiar chhuah chang ka nei a, tin kum tin chu ngei ngeiin ka chhiar chhuak. Tiang chuan thil hrang hrang rawngbawlnaah te, chhungkaw nunah te, engkimah hian khatiang kha Pathianin hemi a thu hmang hian ka hnathawhna zawng zawngah te pawh min hruaituah ka hman theihna turin khatiang khan ka chhiarin tawngtaina nen uluk takin Nitin hemi fianrial ka neih quiet time pangngai ka neih rual hian ka chhiar thin a. Chuvangin Nichinai han sawi pawh kha hei hatna te lo thleng a, a lawmawm em em a, Kelkangah mi an kal ruih ruih a, kei pawh kar leh hian kal ka tum a nia nghe nghe na. Amaherawh chu i zawhna atanga kan sawi duh chu eng pawh ni sela Bible hi min hruaitu berah kan hmang tur a ni. Engkimah I kan intehna leh kan harhna ah pawh hei hian hmun chungnung ber a chang tur a ni. Engkimah i hei a pawimawh a ni tih kha ka rilru a awm chu a ni. A lawmawm a ngaihnawm hle mai. Bible a innghat, Pathian thu a innghat tlat ringtu chu kal sual thei lo maw? Sawi ang khan Korean ho te chu i khawvela missionary tun pawh tir na chhuak nasa ber pawl hnam. Pahnihna a ni. USA an ram a lian a, an hausa a. an tir chhuak tam ber a, anni chu ram te tak te Mizoram let awr hi an nia, mahse khawvela pahnihna an ni. A mak khawp mai Christian percentage pawh tlem si kha maw? A chhan chu an tawngtai nasa, Bible an chhiar nasa, chu chu kan hnam he Christian ram Mizo te Mizoram pawh hian kan tih tur a ni. Back to the Bible maw Bible ei kir ang u tih kha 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 a ni. Vawi khat pawh la chhiar chhuak lo te hi kan lo awm teuh mai a, chuvang chuan kum khatah vawi khat tal chhiar chhuah hi tum theuh ta ila tih te kha tiraw a lawmawm e. Zawhna leh sawi tur tam tak la awm mahse tun tum atan duh tawk phawt ila Lalpan hun remchang dang min pek leh hunah kan chhunzawm leh dawn nia. Inkawmna hun tha tak min pek an lawm e. Lalpan malsawm che rawh se. Nangni pawh Lalpan malsawm che rawh se. Amen. Le, tunah khan Upa Doctor Lalruanga kawmna kan nei zo ta a, a ngaihnawmin min ti harh sawng sawng mai a, Pathian thu hi a nunga thil a ti thei a ni tih hi a chiang leh zual a, he Pathian thu nung chanchin sawi te hian min ti dam a, min ti harh a, min ti hlim a, min thlamuan thin a ni. Chuvang chuan Pathian thu hi kan inngahna bulpui berah nei thar leh vek ila, kan inah kan dawhkanah te kan book shelf ah te dah mai lovin chhiar thin ila, ngaihtuah ila, nunpui ila, ring bur mai ila Pathian thuah hian tichuanin ih tumah hi kal sual kan awm dawn lo, a chu kal sual loh mai ni lovin malsawmna tam tak he leia Lalpana a dah kan tana ringtute tana a dah hi kan chhar chhuak dawn a ni. He Pathian thu hi kan vawn tlat a, Pathian thu kha kan nun kaihruaitu bera kan hman chuan. Tichuan, The Gideons International rawngbawlna chanchin kan han hre nawn leh ta a, hei heta member ni duh te kan awm chuan nichina kan kawm upa Doctor Lalruangan a sawi ang khan member kha a nih theih reng a. Tin, he Gideons rawngbawlna atana tanpuina te Offering, donation, te pe duh kan awm pawhin a pek theih bawk a ni tih te pawh kha hre thar leh ila. Lalpa tana chi kan tuh ro kan khawl khawm hi a let tam takin Lalpa hian min seng tir thin a, thlarau bo chhan chhuahna tangkai tak a ni. Missionary in kan va kal chhuak thei kher lo ni mahse kan thil pek hmanga Bible chhut te sem chhuah te hmang khan thlarau bo chhan chhuah in an awm mek zel a ni tih hria in thahnem ngai takin Lalpa ram tan Kan keimahni te, kan sum leh pai te i pe ang u tiin kan han in sawm nawn leh a ni e. Kan program in lo en avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.